thon thu lor khom subscriber zong te le kan thon thu chir lo ngai thla thin tu zong te ama sa in chi bai le vek ule enge mo har satna le na tul thil danga wangin kan han chol le ngai thina ain thla hrunom thin khop maya nga khlel takin thon thu kan da le hun min lo ngai chang thina in chunga ka lom tak zetani khongai takin he channel hi lo la subscribe lo ni chuan min lo subscribe sakala like le comment te lo hnut chein kan video te min lo share pui le turin in khongai na karon di le puwan lala bodan makle a hnuwa thil thlengte kumsang khat zakua somruk paruk kuma rambuaya wangin nun phung zong a buai zowa kan ti thin le kan khosak phung zong a in thlak dang lam thoka khotam tak chu soi khom ni in keini khuwa po kan kho che vela kholian pol le sipai po ina om hunan ron khuarna ni wangin kan kho then omami te chu kan khuwa an ron soi khom hloma chu tiang chuan hun mang chovin mi le sa kan pung hluaya eile in lamin min dai lova trampui kan tok zui chu ani ta der mai chu takara sipai kol sen puin andu hun apon chuan khapa ramkal tur min danga kan holam min dang boka an thu oi lo te chu ka phlum mak po ni se tu mai nan soi buai theilo kha tiang hun hreom le topic z kha tun lai thang le thar te hian an hre phak lo le an tong ve lo hi an van nei zia hrenon mol se ka ti fo thin kha tiang hun hreom le topic lutuk paltlang lova hun an mang thei hi an van nei tak zetani chutia mi hring kan tam tak hluaya wang chuan ei tur awanga daya chang el kung zong po alai ril ei turin kan kit zo veka khotua lammi tan po kan khuwa an ron soi khom te kha khongai vek sen po an nilova tin khongai theidin huna po kan ding bik lo ei turin min dai lova chung kuwa ei tur po nei mu mal lo laya midang va pe ke mo va khongai mo kha har takani kumchan ve han liama tram la chuan zialam pan aina na tula nau pangril tram trap vong thom te ei chia da wanga nau pang cher thik thiak nak ru lang that mai te han mu kha chuan patling meu po ril runa ta wangin mituya tla lo chau zel mai zong ani e a chan chin kan soi tur pu wan lal te chung kuwa po hi kan kho then oma tanga kan khuwa ron soi khom te jinga mi an ni a pu wan lala hi pate sapan lampang ni in khati hun lai khan fa pahni an nei to a an chung kuwa in veng mor lama bok chete abangdap a chung na thial chi a chhuwa ta tan le an rin ngala an kho saveno no a ei tura van chho tial awang chuan ram hnuai lama ei tur oma piang dapin kan chuak suawa nilenga thok chuaka patling in basha lian thanel nol kan han hon kha chu kan lom viau thina ni puwan la po hi midang tiang thowa basha lai tur zonga a chuan lama abo zui ta ni hetia abo ni hian midang thurwal puite po anei nuala vabak puk mual kan ti mai thin lama basha lai hian an kalani ome chutia basha zonga an wak dar chu tlai ho huna po athurwal puite chuan puwan lala chu an muzo talova in lama a ho to ani ringin in lama an ho santa a in an thlen hnuwa puwan lala chu a ho velo ti an hrele ta chawa amai ro chu patling ram chuak ani a chutia hanzon ngal vut chu thil ti chi po ani lem lo wangin an ngai chang zui ta ni a botan zan hian zan khuwa in aron ho ta lo renga anu pui fanau te chuan ngai tu aviau ma se chumi zan chuan sipai hovin curfew an puana wangin tuma an chuak theilo atuk jing khowar hnuwa chuan khotlang in punin puwan la zong tur chuan an thok chuak zui ta ni vabak puk mual lampan chuan a mual dung wang tan zonga in mu phak veka in rem thlain vabak mual chu kan zot luan zui ta thaka akal puiten an kaldarna mun nia an soile chu ta tanga puwan la pan lam nia an soi en fi atu te zinga keipo ka telve a thilmak deuh mai chu khatia an kaldara tang khan puwan la hnu chuan mual pang per lama pana mautluk chen vel chu a hnu ma chui zui tura oma bul thur kung lian deuh bulatang chuan a hnu chu lak bo ang makina bo zui ta mak maya chu ta tang chuan khoilam nge pan khoilam hoin nge kalti hre turin a hnu ma pakhat ma hmu tura om zui lo reng hnu ma bi chiang tu chu mi panga kan ni a chu tianga a hnu a bo mak le han chui zui tur pakhat ma om lo chu mak kan titlang nge mai
kan omna hmun le a chevel hun sang kan fan kual hnuah pawh puvan lala hnu hma awm engmah kan hmu zui ta lo ni khatna chuan tuma in puvan lala hnu hma emaw a thawm thangwa emaw tuma in hria kan awm lo khua a tlai lam zela ni a tlak ta ka wangin vabak puk mual atang chuan beidongin kan haw zui ta ria zan lama zan tin sipain curfew an puan zela wangin khothim hnuwa veiwa chi ani lova kho en lai nge ya ho nga ya kan duang tak po in kan zong rei thei ta lovani chumi zan chuan kho chunga chung ko tin ti ti a chuan puwan la bodan chung chang mol chu kho chung ti ti lian berani a amakti thubak soizui vak tur kan hrehlom lovani amual dung zong mi puinol puin kan hrut thlaboka vabak muala chuan omni se mulo na tur om lo a chan chu amual wang tan zongin mual lulama tangin mual mong thlengin kan hrut luan thlazaka thing phen khoi lai emo hrui buk le khoi emo puk lai dewa lo om ta po ni se khatiang taka mi hring tamina mual dung han pal tlang thlak kha chuan mu mai om takani atu khuwa lo wara mi bo zong tur bok chuan kan thok chuak zui le ta a vabak puk mual ep ton ton nai bung mual le mual zen mual ate in then darin keini hovero chu vabak puk mual lam hrut non le tur zinga kan tel thunga vabak puk mual kal tur himi somni vel chau kan ni a chan chu a mania amual dung tluana paltlang thak vekania wangin vabak mual lama omrin lo na lian to a chuti rual chuan nu ma han thual le hrim kha tha kan hriat tlana wangin vabak mual lam chu kan hrut zui le ta ni vabak mual ti aput chan hi mual pangper lam hleka puk lian vak lo puitling tan thing thi dewa bokwa ka lu theina tok vel pu ka oma he pu ka hian tun ma chuan vabakan om thine an ti a tak taka ni nge ni lo po kai ni chuan kan hrephak lo pu ka bak om te hi chu kan hria in kan mu fowa ma se vabak ber kher ro pu ka om ngai po in ka hrelo ma se aming apumia wa chu pu ka chuan vabak te po an lo khosa ve to thina ni ma na le ma ni ma zon le rin na lai zon thewa kal darin ke chu mual pang per lama ka her thla vabak puk zona tak chuan ka chuk thla zui ta a vabak puk hi hemi tum lova po hian tum danga po ka lo mu fo to a tin a chunga po voi ni voi thum lai ka lu to nge apuk kong ka zim deuh ma se han lu ta ka chuan a chung lam chu zawa apuk pian hmang chu tui thol hi ka te khin deuh ber mai ma se soilan to angin apuk hi puk thu ka ne lova hlam ta ila hlam ni le tlem vel ba ka ni ka ring lo chuti chung chuan alu na kong ka chu azima wangin chung lam chu a thim deuh khup thung vabak puk ka thlen thlak nu a chuan apuk kot zola chuan ka handing wanga puk chung lam chu ka va thlek thuaka engma ka mulem lo wangin kalsan le mai tumin ka chuak fel chi atia chuan puk chung lama thum deuh du puri ka hriat awangin ka ding ngal chota ka han hoile nak chuan puwan la langei mai chu ruak ngal ngat hian puk chunga tang chuan aron wak chuak tamai ni chu chutia a hnu loka aron wak chuak le tamai chu makkati dewa wangin han buai pui mai na chang po ka hrelowa chutia ka en reng lai chuan chaw ti hriat zet hian min ron potwat te min ron man le hmain aron ti tham chal maya chu vele pu ka tang chuan ka pot chuak zui ta ni a bo ni nen khan ni a bo na ang chawala ni a ma se chu min ni chung chuan pu wan la chu alan dan zong adang lam man vek pati sapan lam zong ani nge maya ma se lan dana chuan thlathum thlali vel dam lo thinga ma khum betamu to cher em hi a ang ber zok ataksa chuan ti hrol engma to love moti mai turani han en mai chuan vunin aron tuam moi ve mai moti tur khopina cher cheman chu mai po chu ani lo ama kha ke ni ai po ano pangjok kum somli apel na po ala tam lovang ti tur vel le kani ma se ni chung lekin asam le mui mul thlengin a tuak war war man nei chu pu ka tanga ka po chuan nu a chuan rang takin heta tang hian ni hruai son ngal ro tin lau ne ni ti hriat tak hian a hoi kual ruaya amit meng te kha chiang lo ruai ni berin ka hria
heti lai tak hian kan omna thlang lama chuan ka thian pa ka ai na pha pui ro khu ma thom ka hre zui ta hlawa ani chu rang takin ka ko chowa thil om dan ka han soi nuwa chuan ani po rang takin a ron tlan chho thuaya hetianga mi bo zon ni khuwa hian ruang po mu thei kan ni e chin hriat ani lo tin thil ngai tua thui deuh te chuan ruang chhar thut ta po ni se a khu na tan tin puan an aktel ngal thina ke chuan a na chang ka lo hre pek lo ka thian pa ero chuan ana chang hria in puwan lala saruak ngal nga ta ka lo thut pui mu rual chuan a puan ken lai chu a ventir thuaya keina kor hak lai hlipin ka hak that tir thunga helama kan mu e tin kan au zui ta a min ron chhon tu om ngal nak nakin mi pui nol pui an ron thlen ma mun rem chin thlen pui tum chuan puwan lala chu ka po zui ta a ro khu man hnunga min ron zui chho ve thungin chutia puwan lala ka han puak chi a chuan a taksa vo zia ka hret a chi a taksa chu mi thi taksa minung an ni to lo wanga lumna pakhat ma nei lo vot hit vur ang hi an ni berin ka hria thori ve ham thin lo pheisela chuan minung ala ni ti hria thar tur khopina taksa chu a vot ani chutiang chuan mualdunga chuan kan in pathleng chho ve tamai boka ama puwan la lairo mualdung lampan chuan ka puak chho lai khan ni khoshelovin alo om fel der to mai hi alo ni kan au thom kha hria in ra le lam mual ton tona om te po wabak puk mual lampan chuan an ron tlan khom zung zunga then khatin hlangan lo siama hlangan pe fel ve le chuan kholam panin kan in zone ho zui ta ni tluang takin in kan zone thlenga puwan la lairo har mai thei ni lova atak sa chaw bok nen thenom khoveng ten an len pui lai renga zan lama po an khomi le sa an laina hnai ten an ria pui zia boka chutiang chuan kar khat chung ve lai chu tong po tong chuak theilovina oma kar khat nuwa chuan maron son ve hretin a thut te po a thu chuak ve theita chutia thatlama pan to nuwa po chuan engma soidu tlat lova tu khatero chu ngursia ma han ko ro ani bula khan engkim ka soyang atia minron ko ta ni mani chanchin tlem han jep ve ta lokila ke hi kapu te atang to pasal tha chung ku kan ni ve a ke ta ke ro rambui ten min nang chowa pasal tha ti han chal tur em chuan salu po kala hon ve lo a mai ro chu hetiang ram huai le thla tiang vel hi ka hlau lo lampang takani ve a chu tiang mi ka ni wanga kabula kher a bodan soidu po alo ni ti in ka chuan kai hnuwa a bodana soya tangin ka hreta chawani an in ka thlen hnuwa chuan puwan la chuan a bodan chu hetiang hian a soi zui ta a khatia wabak muala ba thalai tur zonga kan in then dar ta kha ramchin chang la hrewak lo ka ni wangin mual pangper lam kha ka pan thlave topa ma se thuipo ka kalma in kulai pu kom na kha ka juk thleng thlatam maya aram leilunga chesia ba thalai tura omlo mel e ma wangin puk po thlatalo chuan bul thur kung lian tak omna lama khan ka pheya a thlang lam ngotha chin lampan tuma ka kal kwa le hlek chu bul thur kung bula tak chuan chuak phein bul thur kung atanga thlang lam kala kal le na tur thlirin reilo te kading man chau tia chuan bul thur kung phe na tang chuan palian em mai hi ron chuaka an len dan chu kabula an din khan an ngong thleng bak kan ni lo chu mi te pahni chuan kan ram chunga ilo lu wangin kan omna kan hruai don chemin ti a pakhat chuan ka keton tona mana pakhat chuan ka kuta chel thunga zo zetin min zon ta a puk omna zona khan ol sam zetin min kai phei puya puk kongka khu a muto te chuan in hrianga keni ang palian lem lo tan po thing thi dewa bo wak lu nga yani khu min ron man tu mi pahni te kha an len te lul nen puk kongka khuan ding mar chung khan ol sam takin an lu theitlat mayani chu mayani lova an pahni chuan min zona akham phei zong in puk chunga chuan min lu puita puk chung kan lu nuwa puk chunga lungbang khu tleng rela kong khar kan nor tol del ang mai hian aron in hong dela puk chung eng de uau si ma se eng ma chiang kuanga mu theini chuang si lova hian min lu puya thil mak deuh mai chu khalai puk chunga ka om chung khan eng angin nge huna kala eng chen nge puk chunga khan ka om ti tak ngial po ka chui zon thiam lo
min hruai tu palian pui pahnih te chuan puk chung ril thuk taka min zon luta chuta chuan pindan angreng deuh lungbang mam le sang em mai chunga min da a eitur min pelova in tur po engma min pelo chuti chung chuan karila tram om po ka hrelowa ka tuia hal om po ka hre chuang lo tin ka soitawng khan buk chunga ka om chen ka chut thiam lo renga ka om na hmun kha hre om ema wangin kha puk chunga ka om chung kha kum som chuang lai ni in ka hre man hri kum som chuang lai ni in ka hre man ka hriat dan chuan rei takani tin kum som chuang zet ka tang man nia ka hriat na chan pakhat chu khami lungpin dan chunga min zon lu don khan kum som chuang i tanga i chuale me u chuan putarin ni to ang min tia chu chuan ka ngai tu na lu khat nguta khang min man tu te khan enge mot takin min ti dang lam po ani ma na le pindan ka om chung zong hian voi khat ma min ron tlo le mi alowa ka om na lung pindan kha voi khat ma ain hong mi alo bok tum kha chu thom ka hrele ta a ka soitawng khan kha pu ka om chung kha rei ka ti em a kum som chuang zet nia ka ngai ka ti kha thom engma ka hriat lo chung kha a rei ema wangin thom ka hriat chuan ka au vaka ka tan na pindan kongka chu aron in honga palian pui dum ren run pakhat jok chuan kum somi tang to e kan chu atawng che ma se I chunga thil thleng hi soi chuak emo kan du lo zongai omani le chuan kan ron hruai liang che min ti a min zon chuak le ta a puk chung mi hringin kan hmu a puk kan ti china khan min ron the chuak nola ka tlak na lama po ka in so na thel nge a ma se min the chuan hnu chuan puk kongka ni ka hriat lama thei angin ka wak chuak zui ta a chu chungura hian min ron hmuta ni ti na thil ton zong chu a soi fai ta veka kabula kher a soi du chan le ain puan ngam chan po soi zui ngalin pu ka tanga nguran min hnu chu lai khan pu ko chunga ngura hmu theilo lama khan ram huai palian pui pahnih te khan ron kal le a ma se mak deuh mai chu ngura an hmu rual khan rang takin an in sa seng ta daya engma an soi mi alo na a an chet phunga ngura kha an hlau riau ni in ka hria chu wang chuan ka thuruk soi chuak mi alo tura min ti po ngura bula kher hian soi chuak ka du chan po ni e a cheber po ka chunga lo thleng se thil om dan dik tak ka nupui fanau ten an hriat ka du a tin ngura hi ka ngen du a an soi ang ngei khan soi mi alo tura min ti ka soi chu ata ka wangin min ron hruai lian tum nge don ti ka hre chianga ka du emo du lo vemo min ne so dan ka ngai tu khan an ron kalani chuan min hruai nge yang chu wang chuan min ven pui la ka du ani atita a thu soi laia a mel le amit meng kha ka hmu mai hau lo pachang nupui fanau te po nei ve to khatiang taka khongai thlak le lungai thla phang mel kha kala mungai lo reng chung ril taka hlaunai na tuama tin a thla a phang hle ani ti ka hre thei tlatani e puwanlal lungai reng su zan ina tangin in ina ka ron riak don nia kha ti ve ta a chumi zan chuan vanala te ina ka riak zui tangei boka khati hun lai kha chuan tun lai anga eng tha chu soilo khon war tui mang bati tak ngial po kan la nei phame ulo kha ni a sipain karfi wan puang le to bok nen in chunga chuan an chung ku nen kan thu thapa puwan la po tap chak mei enga thu ve in chutia kan thu that hle lai chuan puwan la chu lau mang ang ti hriat zet hian ron au chuak thuta khi an lo ka le tin khan chuk lam chu akok kual ta zut maya ke ni lam chuan engma kan mu ve thei der si lova puwan la chuan a hlau hle ani ti amit menga tangin na lang reng mai si a chuta ka ti ngai na hrelo chuan an chempui ka chu loka a tu te nge moin ni chu le patling a in le lo ze la lu chila in han ti buai ngam chu le local teu ka hlau hlei nem cheu ti pa in bo ruak chu chempuin ka vai pop popa tin an in kha in hiam chi chet kha anim maya khan chuk te po kha san lem lo wangin khan chuk te chu ko han sat chot chora chutia ka han ti ta ka chuan puwan la chuan an chuak to e an hlau khop mai che ti ta a chutiang chuan zan thum chu an ron ti buaya ma se ba ka chuan voi khat ma an ron ti buai zui ta lo khovela hian nam sang hian thilmak mi hringin kan hriat phak lo le mina zongin kan ton lem lo thilmak tong le hria hi kan nei theu maya
puwan la la thil ton po hi chu tiang zinga mi chu ni ve in ka hria tin a thil ton hi atak nge yani ti chianga ron nem nge tu pakhat chu asam tuak war vo kha ani kum som chung ka tang ti te kha chu hreom ti luata reiviau angin a hria po ni theya kum som li pel er or zan ni chung le ka khatiang taka aron cher chheman le asamaron tuak war vo mai kha chu soifia dana wang ve khopang le